ZPM Working President Puke Sapdangan Mizorama Eirukna Luar Lose Tun Aya Mizote an Hrisela Zirna Lekong Puin Ma an Son Zawk Arin Thu Asoi Hrangturzo biala not mualcheng bok tlang not van lai phai is lungdar le biate ate voin biate te voin atlona pusa pachuan party chen khatin ZPM a sarkaran hlawa an hu phur hle ni an hriat thu asoya in than a omreng rengin tungeram shwai don ti an policy te zir chianga khai khin thin apoi moti soin thalai taimale thiamna nei te chu an bana kain an khai chuak don ani ati pusa pachuan ZPM policy chuan zoram dung le wang adeng chuak ni an hriat thu asoya kumin in thlan puilo om tura an party candidate te chuan chief ministerial candidate hovin eiru lo turin an intiamani ati a corruption chu omlo se tun ai hian mizote chu an hrisel zawk arin thu te kong le azirna te po in ma ason zawk an ring ti asoi Hrangturzo biala khusang shangan tlona hian Hrangturzo constituency a ZPM candidate pulal muan puya punte po in thu asoyani